Class 7 Mathematics Exercise 9.2 Number 3 le 4 soifian kha video hian ka da dona hei baka hian self practice an ma ania an lo ti ve tur kha karon da tel don pokani mathematics bu halo lak chua exercise book nen lo lak chua tin karon soifiana video a ka cho sa karon da hi low copy a mani nota low copy lu turani don pokani karma sa khan question number 1 le 2 soifiana ha kan da to a khata khan low copy tur kan ti to boka hetiang soifiana karon da cho sa karon da reng reng hi low copy sel turani question number 3 a khan find the product tini a apun tir chuak ro tini maya rational number ho kha kan pun tir don ani rational number kan ti chu number achung le doi om ti khan mi zo tong khan soira tian kan pun tir ta a 9 by 2 multiplied by minus 7 by 4 minus sign a om wangin bracket in da ani maya he hi pun tir don chon bracket hi thria top mai thei ani chuan puntir sign a om hi chuan belle ain kara belle pai sign a LCM zon ngai angkha angai ve lawa hei hi a ol berani achung le chung hi kan puntir topa an hoi le hoi kan puntir le top mai ni hei po 97 jar 63 nia minus sign a om wang hian pakhat plus sign ania pakhat minus sign ni wangin 63 kan minus 63 kan da 2 4 jar 8 kha khani top mai ni chuan number 2 a chuan 3 by 10 multiplied by minus 9 ani ta a heta hian ama kan soyang khan single number timayang achung le hoi om lo ani chuan an hoi pakhat om anga ngai turani kan ti to kha chuan minus 9 runga tania an hoi pakhat om angin kan ngaya 3 le 9 kan multiply a 27 a chuaka 10 by 10 1 jar 10 mo minus 27 by 10 hi answer chu ni tani katiang che khan question number 3 a po chung le chung puntir hnuai le hnuai puntir kha ani top mai ni chuan number 4 a he po hi ala danglam lo ala in ang vekani entinan kan puntir chu heta hin kan puntir chu hi 6 hnuai hian true te chu ni ta se chuan 2 in 6 chu avoi thum na nia answer chu minus 3 khani mai dona ma se chote theilo chuan hetiang hin da top mai tur ani heng hi chu a ol sama in hret thiam ngal mai ka ring puntir saina om chuan rational number puntir tur ani chuan a chung le chung puntir to pa a hnuai le hnuai puntir to pa ti tur ani hei po 3 le 2 kan puntira 6 a chuaka 11 le 5 kan puntira 55 a chuaka an pahnia sem kop thei tu om lo wangin kan chok te thei lawa 6 by 55 hi answer ni tani 3 by minus 5 into minus 5 by 3 ni vele ta kan puntira 3 le 5 chu 15 ania minus 15 mo minus 5 le 3 chu minus 15 tho chuan minus le minus in chok chia a theya chuan 15 in a chung 15 kan sen chuan a 1 jar 1 kha chuak ta ni khang ho kha ati dan tur chu ni mai heta hian assignment ka da hei nakina atopa karon soi le ton ani hei minus 3 by 4 into 1 by 7 le 2 by 3 multiply by minus 5 by 7 hi tu na biang khan cho tur ani chuan number 4 a khan find the value of ani atlut zong cho chho tur ti khan maya hei hi sem tur ani mo sem tur ani a minus 4 hei ka chok dik lo ani hi minus 4 divided by 2 by 3 ni ta a minus 4 by 1 ka te hei hi
an hnuai hian adik le si hei chu heti hian kan multiply top the ni chu minus 4 by 1 hetlai hian 4 chu oma wang khan mo asim tu tur ni a 4 minus 4 by 1 ani ta mo an hnuai hian 1 om ang ngai tur chuan hei hi sem divide hi kan va sem don khana buai thlak ta a chu wang chuan divide hi multiply a kan chantir dona multiply kan chantir chuan hei hi 2 by 3 kha 3 by 2 kha lo ni ve thung ta ni chuan 4 le 3 kan put tira 12 a chu ka minus ni vai minus 12 1 le 2 kha kan put tira 2 ania chuan 2 in 12 chu a 6 zara nia 6 minus 6 ka answer kha ni ta ni chuan heta po hian minus 3 by 5 divided by 2 kha ni ve thung ta a minus 3 by 5 a hnuai hian 2 by 1 ang ngai tur kan ti a 2 by 1 kha he sign a hi sem na sign hi puntir na a chan chuan he lai 2 by 1 kha puntir na a chan chuan ain le tanga 1 by 2 lo ni thung ta don ta ni minus 3 1 zar minus 3 5 2 zar 10 mo a cho te thei lo ani minus 4 by 5 divided by minus 3 kha ni le ta po hian an hnuai 1 om anga ngai tur kan ti kha nia chuan minus 4 by 5 he divide sign hi multiply sign a chan chuan 3 by 1 kha 1 by 3 lo ni ta a minus 4 into 1 chu minus 4 nia 5 multiplied by minus 3 chu 5 3 are 15 minus 15 mo minus ve ni vain minus ve kha achung le hnoi mi kha ain chok che theya a answer chu 4 by 5 answer mo kha answer kha anita ni question number 3 ya khan question number 4 hian 1 by 8 divided by 1 by 8 divided by 3 by 4 kanita ni 3 by 4 mo he divide sign a hi multiply kan chantir wangin 3 by 4 kha 4 by 3 tin a lo in letta a 1 le 4 kan puntira minus 4 a chuak ani 8 le 3 kan puntira 24 a chho bok ta a chuan hei hian common an nei sem thei kop khan nei ta ni kan chok te the 4 in a sem ve thei 4 in minus 4 chu 4 1s are 4 mo minus 1 a chuaka 24 chu 4 in a 6 are mo chuan answer chu 1 by 6 kha anita ni answer chu chuan heng hi question number 5 question number 5 we can end later minus 2 by 13 divided by 1 by 7 ani a hei hi puntirna kan chantira 1 by 7 chu 7 by 1 alo ni ta a 2 7s are 14 minus oma minus 14 mo 13 1 is 13 sem thei ve tu an om lo wangin minus 14 by 13 hi answer ani ta ni chuan minus 7 by 12 divided by minus 2 by 3 by 13 kanita chuan he divide sign hi puntirna kan chantira 2 by 13 chu 13 by 2 lo nita kan puntira 7 13s are 91 12 2s are 24 mo minus sign ve minus 91 le minus 24 an ni a minus ve hi kan chok chia mo chuan sem kop thei tu an om lo wangin kan chok te thei lawa 91 by 24 hi answer anita ni number 7 a hian 3 by 13 divided by minus 4 by 65 hi khanita ni chuan 3 by 13 divided by kha multiply by a kan thla ka chuwang chuan hei hi aloin thleng ta a mo 4 by 65 kha 60 by 5 by 4 kha lo ni ta ni chuan kan puntira 195 by 52 ni a chuan
hei hi som pathumin a sem ve thei ve a som pathumin 52 chu avoi li na ni a zasum ko panga chu avoi som panga na ni mo answer chu 15/4 kha answer an ta ni chuan soituang khan heng ho hi nota in lo copy fe ka nga question number 3 question number 3 ho te chuan question number 4 hi heng ho hi nota khan in lo copy don ani chuan nota in copy zo a hei hi manin in lo chok ve don ani in thiam le thiam lo in test na tur ani hei hi hemi mang hian in lo chok nga heng ho zong hi in lo chok ve don ani chu in thiam le thiam lo in lo in test ve na tur ani chu chuan hi en ngun thin tur ani a en thapei lo chuan in thiam lo anga en thapei deuh in thiam deuh don ani mai a exam hun ani emo exam atan kher lo po thiam shrim kha atula wangin uluk deuh nin lo enanga ngun deuh nin lo ngai thla anga hria thiam lo ai in lo nei ani chuan in lo soi le zel don ani chumi ma chuan in hria thiam lo deuh kha han en non ula thadeuin in hria thiam mayang chuan he video hi kan school no pangte tan chawa ka siam ani wangin WhatsApp group a hian link ka da topa WhatsApp group a aya tam dai hian an view thina link hi hundanga pe chuak thin kan nge ni pek chua to lo a thakop mai midang ena tana ti kha ni lem lo ti kha sia ila keima nin uluk deuin lo enila chuan chinchia tur nota lo copy zel na chang hrelo in pal kha la oma in chuan nota ko lo copy zel tur ani a nota in copy lo chuan nakina en let don ula in thiam thei lawang chu mani in nota hetiang ka soifiana video ka ronda cho sa ka ronda reng hi in nota khanin lo copy zel don ya